thon thu lor khom chung ku te chi bai karon book le ve ka cheu tuntuma hian subscriber hne na tanga ka don ton hriat kan ngai thlale dona khonga in ka video te min lo share sak ula like le comment min lo pek sak le turin karon ngen boka cheu lui kalna a tu lu mina lu khung ziak tu mesakapa he thu hi atak nge yani a chu wangin atong tu hi dil tho ma ila enge mothila a ming tar lang lovila a thajokin karinga minglem karon phu mayange ke hi luikal ramwa nuam te chi kani a sikul chonu chol hlek po hian korte chak ai khor ai du rotoi le tumbu khor hian ka kalpe irengzel ripui leng wanga rampum deuh tho lockdown ani lai khan engdang ti thei talo chu lui ka kal tuk tuk zela kaman hnem thei em maya aruk tak chuan kaman hnem chu lom view ma ila ka zak lek lek thin mi hriata po ka soingam ngai lovani kan khuwa hi luina hual vela chaklama tuikum phaisen tuikwal marlama tuirini thanglama matluin a huala chu ba ka luite lenden theina tok vel po hi kan nei nuala kan khuwa hi luilama wa hra tak kan ni a kan lui po hi kan soi sa hne hle thin thal tui tlem lai phei chuan kan khoram chin luidung koi tina hian chinai be khi awar thlaphung zela chu mai nilovin korte po hi chak ai tura hrai kan ching em a thalo tak zet zetani chung wang te po chu anima na sanga tha man tur mu mal om to lo tun ma chuan hetiang tura hrai hi ka du ngai lova thiang lim taka len le ngakuai te aman hi ka tum sam thin ma se hun engemoliam ta atang khan luisa hrai kan chin ema wangin len manga thiang lim taka man tur reng om to lova mana eve du si chuan mi ti anga man theidan ngai tu ave mai angai ta ani aleya leidonin ato em maya keji khathi cheng zariat lai antibox inen lu a hai du khop mai keipo in luilam sa chu kangai nat ve ema wangle ramwa nuam kati ema wangin aman theina ni thosi thiang lim ve thosi ni aka hriat dynamo khochak ho zor chu kalei ve tangota dynamo asangaman hian an phar du anti hi thil diklo takani hetia kan man lo alo tlu te ho po hi reilo te a an har le vek zela tin kan man then khathi dila te kan khoya aquarium ate po kan khoi le thin tin sabram then khata chuan dila an sanga khoi te hi dynamo mangin an mana an hrisele selo te an cheka an chuale mai thin bok zan khat chu ka thian pa in luya min kalpui vero ati a school chol lai alo ni rem chang bok nen kan kalta a kan pahni chuan ka scooty tong zeta chuan kan in so thlabo bowa lui kan thlen chuan ka thian pa chuan a moi halo keng chu ni in thian pa mau the in hi aruana an ti sin tlem lem sekila man huaina ani mai lom ti in lui kama mau chu asata keichu sanghaman tu turber kani awangin ka in tamngam lo no khat chu ka tlak ve rama ani ero chuan dynamo ka fit lai vel chuan no thum lai alo in man no khat lek po ka lem chuan karila tram roi zela kan kalma a khonga thimpa in cho ei mayang miang kati a kan eya kan eizo chuan khuwa po alo thim ani ruai to zan lui kal hian kho thim chian ma leilung lalan thei det la hian torch light thi a en nep deuh thina wangin man mo lem lowang o ti in no khat chu ka tlak le papa meite tanin kal kan siam ta koi ni koi thum vel kan thlen chuan rin ain kai kuang le sanga an lo tha a hetia ka kalchang hi chuan sanghalian chi deuh no ka mu hi chuan man lovin ka chuale mai thin ka thian pa chuan alo ui thei khop mai len su alo ken ve wangin asuak lui le thin dar kar khat vel kan kal nu chuan kan man tha in kan sanga bom po akhat ani ruai to a ka thian pa hne na chuan paikur khat kan man hi chuan ho to mai la ka ti a ani lui kal ngai lo le rui phur to chuan alo du azong lo mai ngai lo ka len suwa kan da mai dona ni ati tlata kan kal ta zela hetia kan man sa hi khomola ka da topa anin alo thlang mai thina ni
sanga athan chung hian koi ni khathi ka local man trin nakina chuan kan chhaklanga hian si hal an u ta chu maya achang chuan naupang tap khekri angte hian an ri roi roya ka thian pa rui phur pheng chuan si hal u chu chonin a u vele ri thin nuama ti ve ni hiti in ka haudu lem lova nakina chuan si hal u na lam kan chhak loka hian mauro hi ari tuara sakhi ni om tak na tuar hi a khek thot thota ka thian pa chuan si hal u dan boka u chuan han u vela kanui liam san maya koi ni vel kan kalle nu chuan engemo rim chezet mai hian ka hnara ver ta zor mai chak ai thi emo rule thi vel an omani karinga ngai that lo na po ka nei lem lo chuta le kan chhak lok luang pikar tang chuan tu emo hi aron kuk tarai mai kalve an omani don chu ka tile maya chhon po ka tum lem lo chuta avoi ni nan aron kuk le a ka thian pa sangha thlang zo ron thleng chho chuan ka khap ma in kuk bokina chhon ta ke chuan ram hnuaya mi kuk chhon mai lo tur a kuk na hnai nen an eng po hmu tura om lo khi ka ti zo chi a aron kuk le a ka thian pa rui phur bok chuan alo chhon le man pek ka thin rim chuan dynamo chuan hol nok mai chu ka du to a ma se chu em chu tilovin kala in sumri kan kal zela thlanglam atang chuan jing deuh mai hian aron kuk tamol mol mai le ka thian pa bok chuan alo chhon le thina chhon to lo tura ka ti po in ka in ring man big lo chhon lo ka tum po in ka chhon zel ati maya kuk ri po are le to a pa ngai tak chuan kan man chho le tranta kan hlau lo na in ka thian pa che zia chu adik lo dewa hriat na ka neya ma se alem zau zawa wangin arui to a ka ngai mai ani kan sanga po chu ari deuh to awangin ka bun le a ma ang bokin ka thian pa in a thlan hlan chuan ka kalsan mai zel chumi tuma a thlang chu are ria vin ka hria a arui to in a thlang tha theilo tura ka ngaya ngai that lo na em po kala nei chuang lo koi nga vel ka kalpo chuan ka thian pa thom reng ka hreta lo tui hi athuk lo wangin tlak na khop ani silova a chat thata mai nge moni don le ti in ka let le a koi ni na ka koi chuak chi ati chuan ka thian pa chu lui kam nim pikar atang chuan alo chuak hlol mai khongai pe na ti in ka zota min chang lo alam pan chuan ka kala ka han en chiang chu ka thian pa nge mai chu ni ma se amma kha ani to lo arim che ema ameng sen ruma a tho huama sanga bom aken lo na lam chuan eng sa emo thi ui lung nuai to hi akhai wai zur maya angai na helo tak chuan ka dinga ka hlau nge hlau lo po ka hre to lo ka thian pa nen chuan kan in en tlok mai ani a thin rim mel ema kan sangaman ngun tang chen zet tur pakhat thi a se ko vu boxi chutiangoi renga kan in din chil lai chuan ka har chuak thuta lau mel ka pu ve ani vai chuan kan thian dun chan tur chu aro pui viau don lo ti ka ngai tu a lau lo thei ang beralan ka tum ta a ka thian pa hne na chuan odam thlap hian khoya ngei kal koya khoi mo hei ithil pai po hi a ei thlak to lo pai da yang ti in ka dynamo mol chuan ka pir thlak saka a sanga se tut po chu pot thla in abo ma ka khunga kal ro le hei kan man nual to a kan hona tur po a hla to lo ti khan ka hnunga min ron zui zela khoya ma peng to su o ti in thadeu chuan ka hrila ani po chuan ka hlau lo tak takamo ati nge ni eng tia min ti ma tum lo chuan thadeu chuan ka thu a zom ve mai zela amma a chuan ka kala tu khumero a hik du hle ani a chang le a room tu a tep le chuap thin a chang chuan min ron nek thuaka ka tu khuma hian min ron thok khum le huam thin a ruk tak chuan ka hlau ve ani ma se kan thian dun chawin kan ni a ka thian pa hetiang din muna om laya ka lo boi ve zongin hole tur kan om lo mayang ti in ril ruwa tong trai mol chungin ka in ti huai lui sham ani
voi khat phei chu ka thian pa chuan lunga chui nge ni ari bura min ron bo rok rok mai chu ka tre thot nge chuta tang phei chuan ka hlau ru tak zet to thli thomi asi lo chuan waw kam lama hna te chu ari suau zela a chang le ka thian pa chu a soi hriat thei si lo hian a phun le bula kan chak ai man ve chun pakhat chu halo ei me ka en reingam to lo a ngo te kha chuak vun mai ni in ka hria ka hlau tak zet to chuta chol chuan lama a in rin lo laia ha le lui vak mai ka ril ru ka a chan chu tong trai ang o ka ti chuan a du don lo na salu tuk ti ka hria karil ru hria ni om tak hian chol ka rot don chuan ading tatlat mai local ro ti le abana kai ka ruala ka po lui ta ka chuan tang boi lovin waw ka ma chuan kan chol ta a sanga kan thlan lai te chuan a hoi vuala a phun supa min mel pa chuan anui khile vun thin engtin min ti atum lem lo wang chuan ka hlau te po anep dewa thadeu hian thian pa ka dara kham e mai meizuk chol nei lo ang ka ti a mei ka tran kep ngala ka pechi achu ala a aling chop chuan a thial ta buai mai nia chuta ka thin thoka chuak thuta ka chem ka phora ka thian pa ti buai tu chu ka hau ta ngek mai tungai ni a i ang poi nge kan soi heti tak maya min hanti buai chu le ka thian pa hi kal san ngal ro ka pathian ka au vai chuan i chak lo te ang chu ka ti ta phiar mai ka thian pa ka lainat na le ka thin rim na chuan ka hlauna atire vekto chutia in ro saku kuk chung chuan lui kam vela nim chu ka sam eng popa chuta le ka thian pa chu tre ruai chung chuan lui mong lama atlan thata phut mai eng akeng to silova atlan chakna samai si lui mong lama chuan akhek tharoi roya man mo tak chuan ka thla a chhun po ti to na kalain zana ngat phei chuan lui dunga tlan chu a har sa phian mai a chang le lunga ka in chuya ka tlu thul man mo nen kong en man ni to heksu theito paka thian pa thawang hau pa chuan ka in ro sa thana samaya ka thian pa thom po are ta mak mai khoya tak omang mo chutiang zan thim kara in zon chu a beidon thak nge mai kamang ang tak zet to ani koi thum vel ka let thak nu chuan ka thian pa chu lungpui chunga hian utrok bo ang mai hian kalam hoi hian alo boka min lo mel run mai min ron zuan nge ya tum ti ka hria chu wangin ka chem le ya ka da a in ring tak chuan ka thian pa en chung chuan ka kal zela lam khat po atling to lowang tia chuan karin ange chuan nui war pa hian min ron zuan tamai kalo in rin lo ka wang chuan ama chu kalo pom bet mi a atal na sa em mai le ngal chua ka tum to lo ka thian pa hi ke lo chu chan tu tur an om lo ti ka chiang lutuk achak ma wang chuan ka tlu a kan pahni chuan kan in buan ta ani ber mai tal chua atuma keila in akonga ka ku bet tat boxi churam huai nge tulum jok ka thian pa ti buai tu chu ka vau pa reng boka ka ku het zo don lo ni aka hriat na chuan ka manga ti ang zual tak zetani ka chua le ani vai chuan ka thian pa hi nungdamin ka hmu le ka ring to lo chuta kamang ang lutuk chuan a hnunga chuan ka se ta vak maya na ti om po ina om lo aruma araka atal ngai chuan atal buana ka se poin omzia a om tak lova chuan thlan tur dang ka nei to lo ka thachak na in a hne lo mai don ti ka hriata wang chuan ka thei to paringin lalpa khonga in min puiro kan ti tapiap mai ale ka auzo rual chuan thomare mak mai ka o chu luidunga chuan a khok ruya chuta ka thian pa tal po chu topin naupang pangchang tak trap bang ngik fe ang hian ron ngik ta ama pombet chung chuan kan pa wanami I hming za ro se ti tong trai na chu zoi sap hian ka chama ka thian pa chu a khur na sa em maya chuta ka tong trai lai chuan hlau mang ang rak hian ring tak hian a aw waka a zoi ta der mai ka tong trai chu zo lo tha in ka hria a ka chhun zom zela
ramte thil ti theina te ti ka cham lai chuan ka thian pa chuan min ron cham pui ve theita ka va han lom tak em ka lom lu tuk chu ka cham zo thei to lova ka thian pa chu ka kwa ka bianga chuan lom na mit tui dan ru lovin a luang khatia kan in be na khan ka lo chaw viau ni turani ka tong trai po chu zo lo chuan ka mu hil det hi alo ni a ka thian pa chuan min ron kowa ka hara lui chu kan zo chho le ta chho pa chuan ka thian pa chu thil om zia ka zo ta ani chuan khatia ikal nuwa sanga ka char lai khan kan thlang lungpui phe na tang hian alo ku ka tumlo devin ka chona chu ta le palian em mai mit eng vu mai hi alo chuaka ka hlau lu tuk chu ka tre tuara ka kovak vak che a I hre thei bok si lo ka hlau lu tuk chu ron tlan chho ka tuma ka che thei ta der lo mai chu palian tak chuan ka chi pa min thama in pahnih hian ka ei zo vek don che u min ti a ka hlau lu tuk kha ka rui po are ngal vek ka mang ang chu ka aw roi roya engma I hre si lo ikal chho zela chu ta chu pa chuan ka akeu ang vaka ka chunga chuan alut tamai abak chu engma ka hre to lo khulaya min pombe khan ram huai pa chuan ka kal sanang che I thian pa hi a huai emai ka ngam ngang lovani hetiang taka thian huai sen hi nei lo la chuan in pahnih hian ka ei zo vekang cheu ti in min hrila ati a kan khosak danin azir lo awang chuan sanga po manzui zel ta lo chuan luidung zo chhovin kan ho tanal nalani ram hnuaya hian hlau em ka nei ngai lo lui ka kalchang te hian ka ho pe lo chuan lungpui chunga hian ka mutai war mai thin ani he thu ziak hi atak ngei ani awangin ka phuam bel lova angai nom lovin athu po amar thalo mai theya min lo hre thiam don nia